Priscilla-i Priscilla-i leh Ruatsangi ah Lalrema fanu Ruatsangi leh Priscilla-i U Laldinthara Madina fanu te hei Priscilla aw he nu birthday birthday pahnih kan lawm a ni hei birthday neitu pakhat aw. Birthday neitu pahnih an awm a vawiin chu aw Priscilla-i hak mek hi a nu muani pek a ni awm e a ha nghal a ni. Angel tu birthday nge vawiin hi Priscilla-i maw chu lo Chu lo tu birthday nge? A ua sang i lawm nangmah te chu la ni lo. Ah hei an naupang chaw eina hi an hmanlai chaw ei deuh a ni. Saw lai saw kil tur an awm ve lo mi? Khawnge ka fanu te. Birthday nei tu nu hei oh birthday nei tu nu Priscilla hi lo hriat pui oh a kum hnihna a nih vawiin May ni 24 Priscilla lo hriat pui birthday a kum hnihna a nia a ruat sang dang i kum eng zat na nge sawi rawh maw 16 sweet 16 um Birthday nei tu nu pa pakhat. Birthday to you. Birthday to you i ti dawn ni. Hei, a lawm te a tui em? Bawihpui nang ei thei em? Tui lutuk maw? Hei, birthday nei tu nu u pakhat. Oh. Bye bye maw? Khawi bye bye rawh. An chawi dan hi pa a nia. Nge in inhrilh ruk bik nge in inhrilh ruk bik hei. Mess a zia tur ah ngai ang. Aw hmanlai Mizo chaw ei ang deuh kha nia hmanlai deuh kha chuanin thlanvawng thing te khan tuka thleng an hmang thin a a hnu deuhah pawh thleng puiah te pawh kan ei ni keini pawh hei Pu Lalrema style in Pu Lalrema nan idea deuhin han inti a ni aw hei nu nui te. Thengpuiah. Mahni hma zawn lo mi kha chu lak loh tur te khan ti thin a, hmanah kha chuan. Duh tawk mai teh ang.